clear tu te chibai fa kule mi hring te hi ma ni chowa kho sa thei kanom reng reng lo ani ya chu chu pathian min siam dan kalmang po ani lo midang mamo hun nei thei vek kan ni ya tuna mamo lo maila engtika emo midang chanpuina emo mamo hun nei thei vek kan ni chutiang ang chu pathianina min siam dan ani hei Mizoram ah hian hanti taila kan ram tereuh te a po hian khovel changkan a ron lut zela social media le internet thil sang kan lo khoine save ta hle maya YouTube kan hanti te po hi thingtlang kilkhor ber atangtein mitam takin an khoi to ania khopuya la ni se chutiang chuan kan smartphone atangin engkim khoi thei alo ni ta chutiang ang chu kan din mun ania chen khat te phei hi chu lo khoi ne sa to em kum nga kum ruk a liam ta khatiang kal ta hun kal to atanga lo khoi char senior le YouTube chung chang le chin chang the tak te po an ni hialo me enga po chu ni sela chutiang te tan po chuan midang mamo hun te om ve thei midang chan puina mamo hun te po om ve thei ani ti chuan chan pui tu ten an mamo ve tak hlavin tin mi thanem ngai ten Mizo YouTuber Association ti chu September ni kuwa khan Paul an lo din ta ania heta hian atu te point YouTube chung changa emo har sabna an to a pui tura in pe mi thanem ngai tena an din ani he Paul hi ti chuan in Bangladesh ho ti dan ani em sap ho chin dan ani em ti lam kha ngai tua kwal wak ani lem lova kan zo zia chanpui ngai te ta na ding chanpui ngai te chanpui turin engam kong zong takatang kaina alo om ve mel ta ken tin Mizo YouTuber Association chu rilu thiang hlim takatangin alo piang chuak ania chutia kara chuan kei a hretlem ber le YouTube khoi taimalo ber findalama po eng ma chuan tur nei hau lo hi president ni na temin hanchel tir ve ania ka hupur viona a Mizo YouTuber te ta na Paul tangkai takle engemo mamo tu te ta na channa peve thei Paul ani beisain pathian din chan liawin chu president na Paul tangkai takle engemo mamo tu te ta na channa peve thei Paul ani beisain pathian din chan liawin chu president na chu ka hanchel chove don ta ani henga hian mitam takina he Paul piang hlimte ding thar te hi infin chua te thanem ngai na thinlung atanga thuron thatak takin pek te kan beisain kan du thu samania Paul ding thar ania ni e YouTube phei hi chu kan hria anga mimalina channel kan siam thei kan monetize thei ania chuta chuan hetianga Paul lo om hi mimal khatiang anga channel siam tu te ta na nok sak emo channel siam tu te sumlak lu lo ti har sat sakemo har sat na lo siam emo lo ti borbane mo kha atum reng lova zo fa ten YouTube patanga sum tam zok kan lo mu zel thei hi he Paulina adu em thil pakhat chu ani chuti rual chuanin he Paul heti anga alo om hian thil tum mumal takte ania Mizo YouTuber te inpui ton ti kha a thil tum pakhat na chu ani he YouTube khoi thin chuan kan hria anga sap ho thilania an headquarter po khu ta America ram dei te nia kenin content te kan lo siam ve a sum huna te kan lo manga maro chu engemaw wangin zan kha thil tu a har sana tok the ania zan kha thil thu a boina tok the ani chunga te chuan engtin tinamo indil pui in soi pui luai atul hun te po om ve thei thin chunga te chuan he association hian tangkai na te po anei ve theya tin chumi mai ba ka chuan copyright chungchanga te po mithen katin har sana to thei ani chunga te chuan he Paul
Mizo YouTuber Association hian changka ne te pon ei ve theye chutiang anga YouTuber te in pui ton chu a thil tum ani adot le a chuan thudik puan chua ti an nia ni e hei chanchin engamo keima ni ram chung nge ya po thingtlang khuwa te le hmun sang sanga engamo thil thleng om ve ta zau mai henga hian mi then kha chuan Mizo YouTuber te hian thil hramasa ni cha ka wang hian thudik chia ni lem lo an ngai dan te nen puan chuan ching YouTube Mizo YouTube churin tlak tak lo ti te soya phone tingtlang khuwa te le hmun sang sanga engamo thil thleng om ve ta zau mai henga hian mi then kha chuan Mizo YouTuber te hian thil hramasa ni cha ka wang hian thudik chia ni lem lo an ngai dan te nen puan chuan ching YouTube Mizo YouTube churin tlak tak lo ti te soya phone mai YouTube khoi ve thin tu zong te tan chuan thil ngai thak nuam tak te po ni lo theye chunga wang te po chuan mi pui te hna thudik tak kan puan chua theina na tho ho YouTuber zong tho ho kha he pol thil tum hi alo ni le ta ania tin adot le a chuan thu thar the da tudang te ne na tho ho na thra nei hi he polina adu ani nia Mizo YouTuber Association chu soi angkhan polding tirania ton hriat nga to zok thu thar the dar ko nga tele thil danga pol angte mimal angte mitam takan lo om to ani tin hemi YouTuber tamzok te hi chuan thon thu soi te thlasang ram huai boi pui te akhatiang chi tin music video boi pui te pon yang pasal tha chiar tiang chi te po pasal tha thon thu te poni khang zong te po kha lo ni ta ang sela a chanchin tharbik boi pui tu hrim te po YouTuber a kan lo om ve ta zela nia chutiang te chu kan ni nuai wangin mi masa te ton hriat nga zok te na an fin chua le an thuron hi he pol hian amamo ema tin kong sang in chen khatina an the dar thailo na huna YouTube chu the dar lo thei thin chunga te chuan thu thar the dar tu dang te nen tho ho na thra nei hi he pol thil tum alo ni le ta a to bera chuan chanpui ngai te chanpui ani top maya hei hian a huam zau thei hle maya mi mal chanpui ngai nom theya tin chung kora bitle wa wanga chanpui ngai tak te po om thei ani e chunga chuan mi tam takin an mi malin lo chanpui to thin tin pol then khat te po an lo om to thin chung ho te tha ti chak tu kong khat tala tha ti chak tu lo ni ve thei takin Mizo YouTuber Association te chuan chanpui ngai te chanpui thei china a han tum ve le ta ania pol anga midang han chanpui hian tholom chung changa te po om zia te alo om ve thei hlau da ange ti in chanpui ngai te chanpui ti chu pol thil tum pakhat apoi mo tak alo ni ve le ta ani chuan thu thar the da tudang te ne na tho ho na thra nei hi he polina adu ani nia Mizo YouTuber Association chu soi angkhan polding tirania ton hriat nga to zok thu thar the dar ko nga tele thil danga pol angte mimal angte mitam takan lo om to ani tin hemi YouTuber tamzok te hi chuan thon thu soi te thlasang ram huai boi pui te akhatiang chi tin music video boi pui te pon yang pasal tha chiar tiang chi te po pasal tha thon thu te poni khang zong te po kha lo ni ta ang sela a chanchin tharbik boi pui tu hrim te po YouTuber a kan lo om ve ta zela nia chutiang te chu kan ni nuai wangin mi masa te ton hriat nga zok te na an fin chua le an thuron hi he pol hian amamo ema tin kong sang in chen khatina an the dar thailo na huna YouTube chu the dar lo thei thin chunga te chuan thu thar the dar tu dang te nen tho ho na thra nei hi he pol thil tum alo ni le ta a to bera chuan chanpui ngai te chanpui ani top maya hei hian a huam zau thei hle maya mi mal chanpui ngai nom theya tin chung kora bitle wa wanga chanpui ngai tak te po om thei ani e chunga chuan mi tam takin an mi malin lo chanpui to thin
tin pol then khat te po an lo om to thin chung ho te tha ti chak tu kong khat tala tha ti chak tu lo ni ve thei takin Mizo YouTuber Association te chuan chanpui ngai te chanpui thei chin china a han tum ve le ta ania pol anga midang han chanpui hian tholom chung changa te po om zia te alo om ve thei hlau da ange tin chanpui ngai te chanpui ti chu pol thil tum pakhat apoi mo tak alo ni ve le ta ani mi lo chanpui ngar to thin tu te tha ti chak tu tan te po tangkai na anei ve mel takin ti ngai tu na ne na he thil tum hi lo om lo din chuak te po ani atop bera chuan hei mizo te hi nam tlem te kan nia in el rela midang te ne na hanin ep tham po kan ni lo chu wang chuanin Mizo YouTube khoi thin tu zong chu he Mizo YouTuber Association a hian telvek theila zo fa te zo ram tan changkai ne pakhat tal kan lo nei ve mial thei takin tin i chang rual vek te ang u mang tha vek le